ka channel ka lo lom le vat che u oi khwa hi lum to lu tu ka chau azwal to ma zoi lu tu ka ron zok po hi ka ti chapai lawa chuan vo in bik chu ka ron ti tum chu thum hno the fel ka tuma summer thum hno te ka da chuak to nga winter thum hno classic thum hno ho thum hno cha pui pui kha ka da lun to do na chu chu ka thum hno the fel lai ka ron zok to na ni vo in chu in lo ni ngem tiang hi poi te u nau chu ti tur ka nga awangin IOC a ka ya thak ti ra pi te bulan oma chuan Damiana nen kan nu fa en kan oma kan ron tilangang o Damiana TV ena so to so TV en ai mano te amut ko la hala in bol lava lo dak te me sa ka no te hi oi 1 2 1 2 1 2 Mama Ding lệ lọ đơn ding lệ lọ ding lệ rõ tí sao ding lệ ui khắc là cái rõ lên 1 2 1 2 là tan rõ lên chi ôi email mèo tết là so hello ole video kar laka thil karon soi le look donut du chon skip the cure skin ka karon soi le look don la shelawin nom chanin cure skin hi customized skin care india brand ania karon shil lawang cha o chalut tu ka cure skin hi e aman hi ataw lo ba ka hianin aset chikim ve khianin sanghal zanga vel sanga zanga nge sanga zaru ko chang to lo chu tang man ve chaw chu nia chu mi pya lama chuanin cure skin hi thatna chu customized skin care nia customized skin care kan ti chanin I du rem kan man top ang kha ni lawa mani skin condition mila I anon chop chwa kha ni ta mo a cha dan te le hey a ti dan ka ron kom mulok cheunga he tyang hianin a app hin download photanga in download zon hu khanin zona shang kha an ron zo cheunga ta khanin enge hwatin nem ti te I damdo e line nem hute pe line nem naw pai lai ti te khang zong diabetes patient ni nem ti te an ron zo vek zon hu a cheu khanin in my car ron analyze sanga tyang hianin chuan khata in my condition a zir le in zona chanda na zir khanin nangmani skin mil khanin aron chhup chwa sak chewa chu kema bika hianin he nia product si face wash oma restructure cream sunscreen le kema bika tonin spot corrector cream hi athan chu spot neu kan nei chewa wang khanin spot corrector cream hi ron telamo chuan karon soyang khanin cure skin hi lo mang ve du ni chuanin mo he ta hianin ka coupon code sang 100 ti hi hemi mang hianin za in discount om thei dona ma se hi first 200 customers tan chawni a ka coupon code hi mi zan hi item inan lo man to chanin avelit to don lo chuwang chanin in lo cha ve zung anga tirlama cha hotan khanin coupon code hi a man thei dona in lo mang ve chho don na nya o Korean skincare te tau tak mang lo khanin tlei rol chungte chomlai in ni khachan heng tyang ang thil ti mitin ban phak ang man zo ka cha the hi lo cha ve ulatin mai vun mil lo te hwat te nei in lo khachanin customized skincare chon karon soi mai pakhat thil thale deuh me chumo cure skin hi in lo mang ta ni ashan pa in dermatologist ron man engma omlo dermatologist in khatyanga va biak man kha engma poisa sen ngai omlo hei vun natna nei emo chutyang in mai bol na sa khatyanga te khanin dermatologist ron man engma omlowa chuan monthly check up ang khanin in manachanga thakhat na kha run kol chewnga khata khanin thak danglam nga yong mem ti te in man in ngei em ti te khatya ang kha
run call don chewa khang te po kha engma shan pa in poisa choi nga yom lo chu in product cha zung kha ni mai da cha ve chho don ya e ken phor nok noi to me ya heng hau hi ka phor chhuak vek don ani karon time lapse don Damian bye lo tro te le boi pe thom no big chu ka ti zawa hunna du topa thom no the fel yan kan ron ti lang ai a he boi pu ya nya oi he lo ta tha a thol tha to thasik thom no da in to te reng nen he boi te a thom no hak tur te ta u chau hi ka da chwa ka bak chu ka da lu ju vek dona ta chuan he pa te reuh thawm hnaw hi tam deuh a awm ve le kan la chhuak dawn pe awm lo ve pe awm lo em ngo ro yu te hi heti lai poi kan la ti fel lo he kan ti fel ang e o he chu magic in kan lo ti fel ang 1 2 3 kan tang a ti hian 1 2 Damiana background na lo tap mek bokani Mian koi a thawm hnaw kan thlep fil zo lo hoi te mian koi ti hi ni a Damiana thawm hnaw chu lai kan ona he chang han oi ka thawm hnaw tu na Obera chuan ka thawm hnaw ka ran ti dawn ani he nok khop mai a tam khop mai last nan akar la ka thil ka ron soi lok don ka ron zok chun zom to lo nga mo soim ja chu ka thawm hnaw ti fel lai chu ka ron ti to lo mai ang chan chu atam over lu tu ka chu tia han chin fel thei mai ni lawa chuan thawm hnaw ho hi atam lu tu ka wangin ti ral ka tum do na keima thawm hnaw bi khi atam over a bela du in omem comment section a khana bela nga du in om chuanin nakina lo soi ulamo karon ti langa nga mal te in chuan a belang popa in du lo chuanin amal te zor kha chu Instagram a karon zor do na nakina kan han the fel photanga ka ti tur ang chin hi heng hi
chuan ka shal phal ho ka ron ti lang don nia o ka phone te kan charge tong e ali he heta ka kor ron keng ho hi a chen hi voi khatmak la hak lo te an nia ka da na chuar mai mai te ni ta mo amal te te in ka ron ti lang anga chuan ka kan contact number ka ron tar lang anga ka contact number ta lang a han WhatsApp pa confirm ma saber khan min lo bia se chu tiang chuan kan ti do na ni ama sabera chuan hei hi vui khat cha kala ha tha po kala lak pui em man lava sut am chei kha nya mo hei ake kor he tiang hi nya mo chuan thalaki kala post lawo in ka sha ka dole ka hak na hi ka ron tilang anga ve khat kan jin na ka ha chuan adot le mi po hi sut tho anya ka rai lai te pon ka ha chin hei hi chu ke kor le kor hi nya chuan hei voi khat ma kala halawa su thian a kor hi voi khat ka ha chuak to a pon fen nen su tin voi khat ma kala halawa mo moi re ulut to ka pakhat man poi sang khat zanga te ni vek deuh tho su thi chu hei a pon fen a nia chuan hemi kor fal hi ni boka ka hak na chuan ka ron ti lang zelang chuan hei hi chu kum som paru katlin na ha birthday ka hak ania chuan hemi pon fen hi tela he po hi ka hak na ka lo ti lang chuan hemi hi forever 21 ami nia ka hak na kha po ka ron ti lang chuan hemi pon fen hi nia chuan hemi pon fen hi tel boka ama hi ke dewa mo moi ro lutuk fenin chuan hemi top hi kala hangai mi alawa moi lutuk boka chuan sut pakhatala om tel le a chu chu pon fen hi nia a chuara lam na lo mi me ni hi hei a kor a sut ania mo ka hak na ka ron dang hi po chuan hi jump suit ania hakina nalu tu kai po hi mase ka hak na thla ka nei to lo jump suit top ania chuan kor fual ania hei po hakina nala hei po kor fual tho chuan hei hi set ania hei kor chung ania chuan hei a ke kora ania chuanin hi a kor ba hnoi mi chuan hei po hi hei ro hi mi mai hei ke kor tlo na tel boka chuan kor chuan hei le hei hi kor set ania a kamis le a korban bu la hi nia ti hianin seta chuan pon fen chuan jeans pon fen ania hei hi atau top kanula layer ka le nia mo benetton ami nia airport ka le nia ma se hei belt ne ndu chi niam chuk shilawa ke kor pajama pa ngai chuan crop top hei po crop top tho hei kanula line ka hana sa theilu tuk hak dan tur o mo hakin anal tianga off shoulder ania chuan hei hi smart pants ania chuan crop top dang tho chuan ui lo na om kat tel cheu don hei le hei hi kor suit shi na mi nia nei chu bel na ang kha ni mai pajama chuan hei crop top
chuan kekawr bul chuan hei crop top dang leh hei pawh crop top dang leh chuan hemi suit hi vek khat chiah kala ha bawk a crop top hi nia chuan a kekawr a awm bawk a hakin a nalh lutuk bawk sanga ka tih kha ka sawi sual sang rukin ka tih na ka ui deuh sanga chuan tam em mai a vai hian second hand bel khat a tling chip a half bel niang a tha hlang vek ala ni zui chhia pakhat ma awm lo sang rukin ti le siang ka ui cha chu a suit tho hi thar hlak ang vek ania mo chuan hemi ba ka hian naupang thawmhnaw sang thum chawin naupang sa chu ka ti dawna a awm ho ka rawn ti lang ve liang aw hei naupang ho chu hei hi nia ama sa ber mi chu hei hi nia chuan khom na hak chi le len na hak chi na kekawr ai nang awm naw dawna chan chu phir te kha heng te hi carters vek ania brand tha chuan hei hnuai t-shirt haka kil tur chi kha nia ti hian khom na kawr benetton chuan hei hi heti hian a set vekin ania chuan hei suspender dang ri ang kha suspender te ka ti agree pa kai a fan chal tuk tun mi kha chuan hei le hei hi a suit ania mo hei a mawi lutuk hakin suit ania chuan hei hi hnuai t-shirt hak ngai chi kha nia pawh chuan kamis in khom na hakin a mawi lutuk hei hi chuan Zara suit nia in khom na kekawr hei pawh suit ania mo chuan jeans kekawr chuan hei hi suit ani bawk ti hian jumper leh kekawr bul hi khulum na hak thei puan pan vek chuan pawh jeans kekawr nia hei hi in khom na hak chi nia hei nen hian a in set a kamis var nen a nalh lut tuk hei hi ti hian a in set top ani chu maw chuan hei hi in khom na kekawr chi tho chuan hei hi in set leh vek ta kekawr leh kawr hi a awm a chuan bow tie a awm a chuan suspender tel bawk ani set vek chuan jeans kekawr a awm a chuan in khom na kekawr chuan hei hi suit tho ani bawk a hei a thar hlak ani ang ani hei pawh hin hamang lo hemi nen hian suit in ania chuan kha tha hlang chu nia hei hi chu bel na ang deuh thaw a bel na ang vel ani jogger pants them hi chu bel na ang vel te hi en ang ania chuan hei hi Zara suit kha nia mo alu hi to deuh wangin a sir hi kan ti chet dewa a bel na ang ani mai hei pawh ma se thui pin le har sa lo chuan hei pawh bel na ang ani mai in khom kawr kha nia jeans kekawr chung lum hei chu thasi ta ha ka kekawr hei pawh bel na kekawr bul chuan
avai hianin sang thum ka ti tak na chu in du viau chuanin in chan lo theya I me keima kor le he mi a kop ve ka sing khata la duan inom chuanin angam huai khanin sing khata avaya la du in om chuanin ka du sak mas ka du sakang cheu chuan chumi ni lo chuanin naupang hi a hangin sang thum ania chuan keima kor ho kha sang rukan ta mo athar lang vek angani ta thathlom a thloma chuan chuanin min lo be ma sa sold out to chuanin comment section ah khanin sold out ti ka ron soyang chuan khati zong khani ro se tun tum ka video chu kai mai ka nuam vak lawa ka period ta tai te na ti fa ya mutai ka dua boite te una po ka ron ti lang lo me yang thomnor zor de ngar tun tum vlog chu chuanin ka shal lo palani chuanin I Instagram a malte te in ron zor ka tumang malte te chuanin a taw deuh zok hritanga ma se indu tak te kha lo ni theya malte te khan ka shal lo chuanin Instagram a ka ron zor don chuan Instagram story a ka ron post anga min la follow lo chuan he ta ka account ka ron tar la nga ta chang chuanin Instagram a in lo en don ya